Joshua bung ni na tin nun na fapa Joshua chuan aram le Jericho khuwa te chu va en vel te u ti in mi pahni sitim hmun atangin aruk te in en thatu atan atira tin an vakala no chizuar pakhat ahming Rahabi ina an valuta chuta chuan an thlengta a tin mi in ngai te zan ina hian ram en thli thlai turin Israel thla te an lokale ti in Jericho kholal chu an shrila tin Jericho kholal chuan I ina lo thleng mi khwal te kha han hruai ro rampum pui en thli thlai tura lokal an ni e tia shil turin Rahabi hne na mi atira ti chuan meichhia chuan mi pahnih te chu a hruaya a thuk ru a tin an hne na ni mi te chu ka hne na chuan an lokal nge maya nima sela khoya tanga lokal nge an ni zong ka shelo tin heti hi ania khothim kulkong ka khar hun don lai vel khan chu mi te chu an chuak le ta a khoilama nge an kalta po ka shelo thuai ula in la pha ange atia nima sela in chunga ashuai chowa in chunga azi zakung tian khom zinga athukru ania tin mi te chuan Jordan lui lama kai thlengin an ta a tin a tu te chu an chhuwa vele kulkong ka chu an khar ta a tin an mutma in chunga an hne na chuan a han kala chu mi te hne na chuan heram hi lalpan apeto chewa ai gupta ramata in lo chhuwa khan lalpan tuifin riat sen kha ati kang sak chewa Jordan lui rala amor ho lalpan ni sihonale ogate inti boral ta hlau dan te kan lo hria a chu kan lo hriat vele kan hlawa mitinin an hlau chewa an zam zota nangma ni wang hian zam lo reng anom lo lalpa in pathian chu chunglam wana le nuailam leya pathian anisia chuti chuan hei hi in chunga hian ka khongai zia cheu kalolan tirta ania nangni poin kapa chung te chunga in khongai na chu ronlan tir ve ula kanu le kapa te kanu tra te kalai zon te le an neya piang te chu zuwa ula thi na lakata kan nun na hi min chan him sak turin lalpa hming chalin khongai takin ka hne na chia cham ula chin chia na tak meu mi siam sak ro ukhai atia tin mi te chuan a hne na kan thil ti hi isoi chua don lo chuan in thi ai kan thi ang ti chuan heti hi ani anga lalpan ram hi min pek huna kan khongai chein ichunga rin takin kan ti ange an ti a chuti chuan tukvera hruizenin a thlak thlata a in chu khopui kul tlang a ani si a kul chunga chuan a ani tin an hne na chuan tlang lampanin kal to ukhai chuti lo chuan a tu cheu khan an hmuhlau dang cheu chuta chuan nithum vabiru ang cheu aron tu cheu an kirle ma lo chuan chumi zo a ero chuan in kal le don nia ati a tin mi te chuan a hne na ichemin cham tir ngot hi zongin thiam lo min chan tir don mai hau lo nia ngai te herama kan lo lu hian hela sen hi imi thak tukvera hian lo tron betang che tin in chunga I hne na ipa te inu tra te le ipa chung te zong chu hruai lut vekang che tin heti hi ani anga tu po I in kongka tranga kholaya chua ka piang chu ama lu chunga athisen chu a omanga keini zong thiam lo changin kan lowang tin tu po in chunga I hne na oma piang te chu an chunga kut an thlak chuan kan lu chunga thisen chu a omang amai ro chu
kan thil ti hi isoi chua chuan chiamin cham tir na hian thiam lo changin kan om lowang an ti a ani chuan in thuang zel chuan ni ang miang ati a ti chuan an ni chu akal tir ta a an kal ta a tin tukvera chuan lasen chu atron beta ti chuan an kal ta a tlang chu an vathenga chuta chuan ni thum a tu te chu an kir le ma lo chu an va oma a tu te chuan kong tluanin an zonga nima sela an muzo lova chuti chuan mi pahni te chu an kir le a tlang ta chu an chuka an kana nuna fapa Joshua nen chu an vathenga an chunga thil thleng zong zong chu an hrila tin Joshua nena chuan lalpan aram pumpui chu kan kuta alo petak meu mai chu chang ani lova chumi rama cheng zong zong chu kan ma a an tui zel mai ani an ti a